Kei khum phasial then som palina ziak tu pe kapa khuan an thlen chuan khoveng turan da ho chuan lal le chang chenol pui chu va hruai chuakin lalmuala chuan meipuian chep hlua maya ton phunga hliam chu bol puin boi puin an lal lian chung nunga chuan an mi man ho atuala an thut khom tir ho chuan mel tur khui chung hian atu khuang e mai nia chutia kan mutui lai miron thon ngot mai ni engwanga miron bei ngei ni a han tikhur khura ama palian na samai sia kumu palam ma ni se alain thazo fu mai bok nen an hlau hle ani an lal zo nan chan mai lo wang chuan khaya bok churon thok lein an ralman jinga pakhat chu thingfa kin an hem le top mai le mei che ho chu mit hup chungin an tre chel chu tamaya chuta khaya chuan kan lalpa chu chang ta cheu in la duem tin thingfak chuan a tin uai maya an pasal tha te ho chuan lo khap vatin ani la chuan han chang thadu lo le teu tin thingfak keng chung chuan ala vei thuak maya an mi man jinga phan chang deuh ber chuan ro thang lian a lung tun tlangwal kan ni e in hrianga kum hluia in lal nula ron hel tu hei in tlangwal pakhatin kham kowa paitak kan lal fa paro kunga khan in lal fa nuina lo narawanga phubalak nan ama hne la ka in khuwa chimi thak turin miron hruai ani an ti chuan lal chuan avaten om hna ngai vele nularim le in nar hi chu thilpa ngai nia a chan to ka hmu ni chu tin tlangwal ho hne na chuan in mitang ho hi zolbu ka lo waweng ula midang ho hi chu lo trin ri to ke khum phasial le ka pasal tha te kha kan walu pa ho in ron lut ula rorel kan ngai ni hi tin lalina chuan in zui lut ta hloma lalin chuan thut fel nu chuan heile kan ke khum phasial ho chu omlo se chuan lungtun ho kha an hlotling hial o masin mole in mit le benglaka engma thup the ni lo hi kan tan wan nei na ni in chunga kan lom tak zeta lom thu soidan turpo ka thiam meu lo ka ti lalpa ber chuan han ti chuara chuta han soizom lein lom thu soinan engemotal kan lain peng chu ati lai chuan chutia lom thu soina thil pek min pek don rau chuan saireng hi kan ngur zamatan min pe maila chinga chuan lo tin anan nui le ria saireng ila chu sen tron chungin khumpui lama lut ngala ngura lain chinga nak ne ma chun lo piai ngekin chinga chu thowai pa hian ring zet thian a oya tur maya midang ho chu an ho ti ta an thom na zuala re nu chuan lian chung nunga chuan kan mitang te hi zengtia ti mi nge niang le an ti chuan han soi ho nakin pani chu chempui le chofun nen ho tira an lal hne na thilom zia thlen turin an tia mitang pakhat tlan nan sepui pakhat theu le silai fung khat tlan nan sechal pakhat zel phu turin thun ti tluta chumi zan chuan tu main mut zairel tolovin an tlai var talo loa khowar fela chuan tlangwal pangain an mi man zinga pahni chu ramri thlenga thla turin an hruai chuak ta midang ho chuan an in beina lam chu an pan ve thunga ralak thil le milu te la khomin ruang te chu an zu the thanga zul ko tur thla kal ho ti lo chu chonhu hera chuan ralak thil le milu thanem tak nen anon let le ta hloma chumi hnu zan thum na chuan upathang savunga le upadar chona chu lalina chuan an chuang kaya trongkam thata ka in thlain ngura palai te po chu an lom ho hle ani
an mi chua te thla tu tlang wal ho ron ho le tu ka chuan aralu chu ro pui takin an lama chumi tu zana chuan palai te chu han leng lein khuang choi thla le nga zana in nei tura in remin man le mual po an soi fel nga la ti chuan zan ni riak lein ngai thatakin ke khum lampan chuan an kir vele ta an ho konga chuan ti nak nakin an thil ton te chu makan ti thu le ngura te chu khuanu samsui nge nia an riat thu te an soi nak naka kar konga zanli an riak toa chonhulama chuan an kho thlen thei anin bei sei toa chu wangin tlaksi thlendon hnaya chuan sahon turan melta he si hi chu rolala chan pual hi ani hot maya sachang tura kal hi chuan a pan deuh zia boka chu wangin ranga chuan rongum sek nang isia wakalla chongtin leri vok watalte keinin fuala hovin bualdim kan lo zong thunga nge tin an upa pahnih chu an kalsan ta an bei seyang nge in rolala chuan halpui thau zet mai hi awaka pa ahla lem lo boka ladawa cham lai chuan an upa te chuan wa thleng phei mana lim takin sanghal sa chuan chan tamap map mai ni chuti lai chuan upadar chona chuan saphurnan bom rang ta tumin nang lo hlai muala chutia mani tulan tul map lai chuan anom na tanga mualmong lam fing ni om vel zeta hla chuan silai han puak durin anulok chuan ranga o nge mai chuan riam sei roin sajuk hladau chu aron cham vau maya upathang savunga chuan ekhai o kanin phursengu lowangkati ativang wanga rolalala chuan sang na pale chingfuala kan zon tir mai nga keinin hei chau hi kan boi pui don nia tina nui hok data san chan zoa ako chungan suk zo don haya chuan sang ate pani po churon thlengin zuk chal tak mai ki thuam nal em mai hi anron zon trok maya anupa pani chumak tinan mengbial kok mai ni anila taka zuk chal meu zon thei hi chu mi ai chakfal tak nianga ya luseiram opchina hian atampo antam lo hlea anupa ten makan ti viau po hi amo love anron thlen chuan ranga chuan kapadar he sajuk hi enge mo omziani ngai le akilena anal te lu nen atak hi zuk tuai ti or chau zuk niamole angong po sumli le zung thumbeng chawani ahan ti chuan upadar chona chuan ka shebi khau lo mai ka ti kha ipathanga khana hrezo kang a lo ti in upathang savunga chun en thap maya ani chuan muang banchar hian hetiang hi achi hran deuh om nge ni a om vele nol thina affect chi kan ti mai thina khi kan banglai kan tar po khi akielena azar moite lul veinen angong sumli tron chau zuk nia hei hi chu la rol takani zok alo ti ve thunga chumi hnu chuan sa chu ro fe chanin bomranga chuan an rem zunga an zo fel chuan korte tuya chuan in silnok nokin kholam pan chuan anin phurliam talu lu khloma ko chuan thlen chuan hladau chamin tlang an tlira naupang ho chuan tlan khom trakin salu chuan zona anzinga adai deng ber ranga te in chu an thleng ta thuaya rolala chuan leikapuya chuan hna pha thokin sa chuan bun vum hnu mai salu zon ho chu sarang hle denin abak zong chuin zat thevin chanruka an sem zuya anupa pani chuan an han hnial deuh na rolalan nui thu chunga i indu lo le pai then mai ro ati tlat ta ka wangin an pom ta sama
apur turin an chung ten kautir hialani kap kungan hena chuan vantlang chung lam zin puiman om mange anti ringot to maya sang ate hola chuan anti dan pa nga in an sa hon chu kho chunga mei thai le chum chia deuh te chu an hle le dia hloma an ni chuan tong mal som hlanin lom thun lo hril molani upathang savunga te thian dun chu lalina chuan lut ngalin an jin na chan chin chu an thlena an kal chan bera an hlo tin thu te riang zol khuan chan chuak ani hot thu te chu thiam le tlor zet chuan an han soya lal chung ku le upadang ho chuan hlim le ngai nom ti tak chuan an lo ngai thla dau mai ngura panati lui tlata wangin zanria chu lalina chuan an eita nge a zanlama chuan upathanga te zin na chan chin chu an soile laya ngura te nei hun tur te chu sepro tuin thunmuan ar khuan thluai lain upathanga te pahnih chuan mani in laman pan ve chawani vau thade chho chuan sepui ki ti toin lalle upa terem ruatangin ke khum ho chuan lawan hal toa chung tin mai chu thlai chi thlakin an buai mur mai azo ma sa ho chuan thlam sa in na tau te tak mewani helaya thlatia chung chang an soi hi then kha chuan kan hre thiam lo mai thea thla le sepui ki hi a in tia tak ti na lamani lova hetia aral khata tangan han thira alan danang tiat kha a soinan an mangmaya amuna chuan a lian hleang ti lam kha an ngai tu velem lova nitlatur sukchen vel an ti te po hi suka han te tak thu chuam lova amai ro chu anan en wang khan nin muala liam lo na kha sukchen vel ala ni e an ti na mai ni zan khat chu an khoral maya kham choi ve ro pui tak au kho kham an ti maya chuan trau mai cher chi hi anin zui dua maya achang chuan han kal khomin pakhat chau ang te hian an langa achang len han kal dar le hama naupang ponto ho chuan mu ma sa in anin au chua anin au thoma puitling ho point reve in anin hril chong zela khono chuan an thlir ta thup mai ni chuta an khuwa upatlang pa chuan trau mai cher chi hi an mak ngot nia kan tlang wa lain thangsa vunga pa nen hian kan chiam towa ro mai ang main phak tik ni om thei reng lo mayat aum na kan thlena pia ngin kan pia muala an lo in son man zel mai zuk nia an ti bo chu thu chuan khuwa deng chuak rang hle mai chumizan chuan ranga te thian za ho chuan valupa dai lo hovin sangmoi an rima ngura te nei hun tur soin an ri lai mai rola la chuan ngurzam kuala nu pui nei hun tur chu sin noi ni ka khongai ni an ti chuan midang ho chu lo nui hamin rongum sek tu lo hi lo phul pui hlut zel te su ngura chuan a lo ti chum mak maya an hlim pui kher mai engdang wang ni lovin sin noi hi hui thlak phai lam nakum lama mu theyang a ti tur kho pamit kal ra mai hi nia ngura hi a chilbur mai sia ani lain de lo sakei huai hlau takin a hlau lur mai tin ni ti sang an vor chun zoma leng ho ara khuan chuan zolbu panin anin zuita dama tromir tharon deya trowthli le ruaron thokin kholai vai vut khuli lui thin te chu achiau tak per pura lola mai ro chuan an thlai te chu an triak fera nunan ti hlim hle mai sang ate thian za ho chu an lom nu tenen fein lo thlowin siran son diala thlolai lak sang te chu la in an hlim thin nge mai
nilenga lolaman in thur nu chuan zanlama anin rim lea lim takin an hun le ni an chiar chawani zan khat chu thun mon ar khuan nu loka chawa hoa thliron tle vukin mau mor te chu a chem ri hur maya chuti line in chung mor di sova va mur ho po chon hlim om tak hian phir anti chia maya chuti lai chuan char son mualama chuan kela be rong maya satla e tianutling au thom chuan ronzui zatin tlangwal ho chuan an nularim lai le tawru ron thleng tur po chu eng to lem lovin ruaron thlen don ruai wang chuan chempui feile thal sinin satlak na lam chu an pan zung maya anju thlen chuan buainu hian mengphel ang pheng phong hian kan kel puiron la lo mole tin sain kela hnu na lam chu alo ko muwa tlangwal ho chuan san hu chu chuin an rin ain akal chak dai mai kham cheng chiele oi trena te korte dung khogrok zet maya chuan anin chuita zak maya dailawa chuan kansa hi a huaisar mel rio maya chu wangin tuma kha tlasang loila thange an tilo lova chutianga fingthum don lai an chuin hu chuan chu sa chuan kelpui chu lungkhogrok kara chuan kalsanin akiang hnim pikara chuan a room hama arola la chuan keite ni ome tin arum na lai chu lunginan voma chu vele keite thankin churon zuang chuak zokin ama saber zingami thanghu ta chuan or nol mai rola la chuan keite mea chuan loman chatin an phi ngek maiale chutian in chai boilai chuan chinga chuan keite beka chuan amuzuk fein an chun ngek maya lea chuan hol bet tatlat mai ni tlangwal ho chuan ron chi min an tumta zota reilo tea chuan azal ta der mai anan dar dewa anan en chian meu chuan keite vun chu chik nek nukin ake ma veilam bunglek lekan mu chuan bongte thang ok chuak khani nge don hi hei ake po bungtre palom le rimoe chuan ati bala thanghu ta chuan boy som vatin ama ber chuan zanin zet chu ka orpur tangkai ber tumani ome ka orpura tak mai sein athi du deuh ti lo chu ka thae alo ti teng char maya atong shepa kho chuan nui ham mai ni khuan thlena bolpuina en chuan sakei ho hian thilan se don hian an mei hian se zuta an ha an mulkai chu se lu telin chu chuan ati huai sual thina mitam takin sakei tur tin tur neya riak an ngai pha thina ni tin thanghu ta orpura keita ngolu na a mul chu athen fai saka in tring le sariak cho pol chu hnoin uluk takin atuama thanghu ta orpur hliam atang chuan tui hi chuak le zui thina thla han det le meu chuan a orpur chu the vekin adam pha ta via mai sia an soi du hlom hle ani an keite soi sak hlum chu lal in an zon chawa lal le upa ho te mi pui ho chuan an en lui mai khuanga pa chuan hei nge hi ni don hi mani dewa kan kel la se tu kha anu han enin ke pathum nu chau alang reng ani alo ti ve chara an khodai vela vogle kel se fo tun ti hlum ta boka ami pui mi mir chuan lomin an hlim hle ani avun chun han lip ve bok na tlangwal ho in fe an chun na achik na sain an sat kak na salutuka chu wangin lalpa chuan adu piang le tirin mi then khat chuan lukhuma tan ten siama bel lutia vel tuamin nisan phorowa chu an khum ve thina ni
mi chen khatero chuan thil danga an hmang thunga amei vunero chu nui thu chungin kawr puar ti thep tu hriat reng nan tin thang huta chuan a banglaya a khai ta zar thungani hun le ni te chumuang changin ain herbek bek zela furpui chulia min thazing porala mim ku thalo dele tareng mai nikhat chu lalpa le upaho in om chu sanglu ra zaw doa an ti lai laya lalpa chuan ngoi teu fano doi hi ahun le viau to lo mo tin upaho chu an rona upaho zinga upaber luvar vo to laltin chona chuan ni hun le ni hian min mang hil tirang ti hlau omani pi le pu chena kan kum kho hun poimo ber pakhatania man le nge turaniang chu hei thade in se pui ki tia don ruai ani toa ngurapa khotlang huap thilma ni se a khono tari khut mi la vanisu irem ti huna sado thovin lochema ula tha ka ti mange an ti bau bawa upadar chona po chuan thangvunga pa nge i thluak a fim thi ne itelo chuan kan calcium hi a hertlun o masin mole alo ti chuan ani chuan ekhai mai maya nangni ho zara zo te upata upaber na fam chuan thang that kan hlo mai chau zo kalom keiniang pakal khat lam deuh ngai tu nei chu a hol zau lo te nia in ngai tlom takin alo tia lim taka ti zui lai lain then khat chuan tlang au pa chu darbu phor tirin an lo tum tlang boka atuk nauril trama chuan lalbu zembula chuan sado tin thla hrutin thiam hla kumin hian kan thlo ma tluang sela lengrul ram chuanin pheilai khai zang ro se tina han chama ar hanga tal chu chumin lalchung ko le upaho chuan an eya hemini hian khotlang in omnin khama jingbu den po thosi tamdu tinan phallawani ti chuan khotlang bu le bala malsom na dila in thoin fano doi chu an zota chung ko tam zokin lawan zotoa chumi kara chuan ke khum zemoi ron lang lein lo zo hunhung ho chu azo ma sa ten an pui duala khuang choi thla det ma chuan chung tinin lawan zo vek manani lawan zo fel chuan ranga te thian ho chu ngura te nei molom sapel turin anin rot phura ngur zamala chuan kalna tur lam lo rot vein inu pui nei ruai siam na turania chesual paltala inin nei kham nge dona i thian te hi kan hoi ngam don em ni thlamuang takin inilo ngak mai don nia an titlat mai sia lalfa pa ber chu ati taw ngut to mai ni aral pui phirang shimin silai hlo dengin silai mu chuan cherlai lai renga nili zet anin buat sai nu chuan an ho pa ngai lian kai te thian ho hruain phul dek laman panta he mun hi tlang chi pa phu ruam zol dam duai mai tin thum hun zet tur thing lian vak lo upatak tak tele sile korte tui kang ngai lo om na nia ral khata tang han thir chuan tlang chip khuar dek an em awang le phul mun alo ni boxi wangin he ming hi an put tirani ngopui nen in hereng ani wangin sa hian an du hle nge a chun laia chuan phul de kor chu thlengin korkam hun rem laia chuan aria bu kan suala anin peifel nu chuan lian kai nangni thian hovin zanin tlai le nak tu jing chome tur hi han ngai tu thung teule sang chuan ati mau maya an ni thian ho po phur tak chuan thal nen an chuak ta hloma sang ate chuan sarep na rap pui siamin aria buk thing an lo fom thunga
zan rian chum bar lai chuan lian hleron langin varit pachalaron hon nala chu puain zan ria meta nan siama zan rian pe ma deuh chuan tona le lian kaya chu anron thlenga tona chuan varung le varit ron honin lian kaya chuan sakhi ka hmuwa apum puara thaltlum mokin ka kapa ka zui dewa ral sain anguma ka kap lea naktuk lama chuya tin karon hosan tamai aron ti bara Shanga chuan engsa poni se thalemo silai mo poin anpum puara kapila hosan ngal turani ngai atuga hi chuan lalutuk lova anlo chaw der zel mainia amai ro chu ka hlimain zui chuan late khuan thleng thenia mihring kanin ti palpoin asar hulai ai chuan atuk lamana du zok dai hi alo ti chara atuka chuan ma taka tuk thuan ein cho chhun turan boka rola le lian kai chu sakhi chui tur chuan an chuaka ama tlaya lian kai na ka non na tang chuan chui tanin pen za zen zon an chui nu chuan ngole arthadon mun in ri nalaya chuan alo tlusen reng maya lian kai chu rola lan hlado han cham tirin silai chuan lon zuya chumi nu chuan phur zetin buk lama an kir le ta ni sang le tona chuin zuin phul mun hual tu ngokara tang chuan phul mun monglam chu an pan thla chak taka kalzar zarin antum na mun chuan thlengta chulai tang chuan fim khur takin phul mun chuan an thlir kuala hladeu lega thildum chezo zo chu muin savom nge ni sangal an hre thei mai lova chumi nu chuan thom dim le fim khur zeta apai wat zonga vein anan nai deuh chuan sangala lo nia sanga chuan uluk taka asilai chuan han tinin an kap dot maile sangal chungek thotin adar thuama silai mulu ta wang chuan apai troka atlu zui ta sanga chuan asilai chuan so le ngal vatin tona chu pea tirole akapa me vuak ze chuan ala thilo ti na ni ngai achaldara tak sonan kap te le tinan nai pheita anwa nai deuh chuan sangal chu lo thosui hruin achil le thisen chu akam sira chuan alo phuan bua maya a tho thei to lo boka silai hol chil tho thangin tona chuan chala han kap dot maile sangal chu tom choin ain bual na chir diaka chuan a keleng buta reilo te chuan azal veta sanga chuan khaile tona nang akap tua hlado han cham tele a han ti chuan tona chuan hlado chu han cham vawin sati tidan hlo wangin silai po lon lem lo chuan sangal til le apo bom chu an hlep hloka an kianga arthadon chu koi khom devin vaibel zuin an thuwang wanga vaibel beng khatan zung nu chuan sangal lu chuan tana chu tona chuan akin ranga silai po chu akeng tela rangai ro chuan sangal su nga zet tur chu puin an ria buk lampan chuan an chole tanal nala anan thlen chuan arola late chuan sakhi lo pu zo toin arep na mei an lo nun ve chia arola lan lo mu chuan rang takaron tlanin a chok ngala I invaron hon thave tina nui vur mai ni ranga chuan tona po tuna chuan atlang valta ngal chang sum nga kap thei to nia tin buk chun thleng chhota buk tuala chuan sanghal chuan pu zungin an pu zo chuan rep tura hlang halin cho chun an fak ta cho fak khama chuan ranga chuan khonge kan te ku le mai nge tin tlang chip lam chu apan le ta
nitlak don suara chuan ranga churon kirin a thian te chuan lian hle zong ka an lo pu mola heu kha unau in ral palelo aron ti chuan an nui hama chingaron ho mai lo chu zanria lo ei sanin lenglen hun vela chuan aron ho ve ta zuksia khan ramsial nu lo chiar dup maya kan chang pekalom le azing chuani ome ti pa chuan zanria chu bar ve molin ai kham chuan sare vil pain an ti le lai laya muthun pa ngaya chuan an muta diala atu zing khofing cha ma chuan chinga le ranga te chu zuksi kianga thingzara chuan an thuwang towa ni chua suar lai chuan sawa te churon ram nakin chiap cha tin reng mai chuan khowar chuan loma chuti lai chuan ramlama tanga thom ron omin an ni thian dun chu anin ring to pen pon view mai reilo te a chuan ramsial rual hi an ron chuak ta khup maya rang ate chuin mit mei zau zavin chanan in sema uluk fashan main silai chuan tin ta chuta ranga chuan an pahnia hria tok lek hian le an ti rual chia chuan silai pakhat puak ang mai hian an silai chu puak rual thot mai sele pakhat chu let ngal topin fung pakhat chu pai khuta thanglam oi tlana chuan alum zuita adang hoiro chu mei koin an tlan cherum mai ni an silai chu sole ngalin thinga tang chuan an chuka ranga seleka chu zu chianin athi fel to tho na akai zathan chata chinga fung kan zuk thir zui chuan an thlangin chungdung chen vela hla chuan alo tlu sai sir hut maya lungtum kutum tia vela zuvomin a che tak lawa chuan silai mu te phorin lado chamin silai chuan lon ta ut maya reilo te a chuan an thian te po churon thlengin sa chuan buai pui ta mup mai arem danin avunan lipa sa chu lian taka phokin a thei chin pu bor lu chung chuan buk laman pan ta hloma bukan thlen chuan tuk chuan te bar ngalin ranga chuan selele funglu hi in salu nen lo han hon ta ula naktuka kan chung tele ngurza mate somin kan sanei zatin hrethowa apur zo nge tur nen ron thok liam le ta ula a thalong mo tin liang khai le to na chu han mela an ni po chuan phur zetalo o in tuk chuan e khama chuan bom rang ta in lian kai chuan selelu le sakhilu chu phura to na chuan funglu le sanghal lu chu phurin khuan pan ta midangero chu sathiar tura thok chu le ta thungin rit zeta tum engemoza an kal nu chuan an phur zo theita saur na thing chu choma chung zongin an fom bela an nga nu chuan buk tuala sa chuan chan ngat mai ni chachun le zanrian bar jok bak chu cholovin zanria po sachan painan bola chuti chung chuan muthun don ruaya an chan zo thei trok mai san nga in an rapa chuan leng ta hek lo le azana zanin rapte chu anan siam bel le ria an zo nu chuan sa chu hlang felin men nun sa chu an sem dara in men chok zakin zan khua in sa chu an urta an ha ngat hle mai ma se tu ma reng in chau thun soilo chuti hnekin phur takin an la che sau hlomani rola la chuan ngur zam ku la chu awan nei mangte an ti chuan a tharau ngot chu an soi sa zui ta nge ni atuk zing tuk thuan e khama chuan rola la chuan engma la ka kam ve si lova arwal ona du mai tin silai nen chuan a chuak le ta aliam fel nu chuan ranga chuan
ฟัวละเลยฮิรำจินกองหมู่ไปนกันชัวปุยโลกังอีพัลจวนอิสิไลข้าหุมตีร์เงแต่ตีนอันช่วงดุนเวเลตาโรลละช่วงตาจวนซาซาจุมหิงดมุยนอากาบดูลาวาจูนไลเวลาจวนสักิลามุยนอันกาบทอร์ไม่เลสักิจูจวงจกินอัตละเลจูคูร์จอร์มายาละดูปอดช้ำเลมลวินบุกละมาปันปุยตาจุดที่เมกไลน์ร่างเตเวทุงจูอันบุกเบชันลุยเตจูจอดทายน์ตุยตุนลุยฟินนันเทนโดนาจวนกอร์เตกัมจิรดูมาฮิอันงัลรัวลันลวินบัวซุปมายาร่างจวนใครเล่อิดูเบอร์คุกาบลาอันตันดาร์เกนกะโลกาปังฮันติซาปินเลจวนสังหัลปักจวนตินวังจุดาอาศิลัยจุลทะเลนอันตินชาเลอาจุมินูจวนอันกาบดูรินสังหัลเลียนเฟไม่จุหัลบัวละจวนตัลพุดมายาเลศิลัยปัวรัวเดวทอจวนร่างอาศิลัยปอจุปวกเวงัลจัตินงัลรูลปักจุงเอกทอตินอัตลุจุยตัวลไม่บอกาอันศิลัยทุนเฟลเลจวนละดูเตชามินศิลัยจุนลอนตาอุลมายาร่างอากาศจอกจูอันติเลปอบมันเลนูจวนลุยเตะจวนอันซิลฟายาเลสังหัลไกรอจูอันนูนีนอาเกนพัวกบลกาบุกละมาจวนอันโซนชาวตาบุกอันนั้นเทนจวนเลยจูอัจเจ้าทุงังนิตูรานีตุยสิกอินคอลินบุกบังแห่งจวนอมุทุลับมายาเราละเลชิงจูร่างสัลตูจวนอันเลี้ยมเวเลงาลาวกจะเป้คุณเวลาอันรอนเทนเลจวนเลปอจูโลฮาร์เวเลตัวอินซาจูอันโลจันโจทกัดตัวเราละเตสรอนฮอนจูพูร์ตะกินอันจันชุนจอมเลมอลาสังหัลซาจูจันคัวอินันเรปเลอาจุดที่ปะจวนบอมรังเองมจัดอันตาบกาอันตาซาจูบุกตัวละจวนอันเชรชวนอวยไม่เนอตุกนาวริลตามาจวนคัวจังอรอนกัลมีสมลิรัวเซตจุรอนแทงอินอันสเรบจูบอมรังจวนอันเบงมอลลมาอันอินไปเฟลจวนโจเตบารินสักิจักเลสังหัลก็ชุงเนนจวนอันลิมเงกลมาเมจุกเตนันเซียมเลเตนูจวนจอยโอยกัลเซียมินควรปันตัดลวยไม่นี่อันปัวเดวบกันยังเรากุ้งเตลายจวนกับปัวเดวนี่โอเมเกหันไขสังเดวิลากาลามารอนช่วงไม่โดนลมเลตีนันนุยชาลมาบอยรอจวนหันเป็นเล็กิลาโอมาโกลฮอกินทาจับงาเซลมายาอาลาวตีเวจวนอันนุยเทโชลมาทลวงตะกะกลินจันเรียชุมหุ่นไตลำเดวะจวนขัวจวนเทงตากดชัวจวนอันทุทันดาอินไวเบลเตนปักตัลลมาจุมินูจวนละดูเตชามินลลินลำปันินนาวปังสลุจอนโฮเนนจวนอันินจุยตังงัวมายาลลินันเทนจวนนาวปังสลุจอนโฮจูสาเรบเตนเซมเดียตินสัปุรโฮจูไว้ขัดเอเทวเซมินอดังจูบอมรังจบินรับปุยจุงสังเลเทลานาจวนันดาสลุจูอากาบตูเทวินอันหอนทุงอันนี้ร่างเตรินอายะงูราลลอมเทียมวังจวนอันลิมตลังเพียนมายาจันทุมาเลียมเลจวนสายเร่งช่วยตูร์หูจูงูรจามาปลายเตเนนจวนอันอินจุยชวกตะลวยามีสมทุมเซตตูร์ฮิอันนียาสายเลวนุลมันเสสมเลตไลเนลักลอันยาวางินอันมันโมเลเทลวาอันเทนโดนนี้จอมาละมาจวนชิงจวนจุกปุยกาปินซาจวนอักฟูรมายาจุมิตไลจันเรียชุมหุนาจวนเรียงโซลจวนเทงตะชามากัลกงอันปัสสัลชาเตสกาเรปเลจิงละมาชิงสจุกกาซาจูอันเทนินเทวะจวนพอร์ซับปิน
อันลิมตลางเล่อันนี้โอเล่ขัดจินข้าให้มีเทนตานชวนกันดูตกเล่พอตังอาตุนจุมเทนจุสานกับนัสวิวมายาเฮฮีช่างทาร์เตตานชวนเอาอ้อยเหลววิวไม่เทียอามายรอจูตูนักันทนทุนไลเวลฮิจวนมีสิ่งอันละตำลวินซาเฮียนละตำเอ็มทุงาตูนักันทนทัวสานกับเทวิวปอฮีอามักเลมละวันนี้